Awle follower te leh viewer te zavaiin chibai leh vek ula vawiin hi ni 27 August 2026 a ni a tichuan vawiin hi ka service kan service ti mai ang kan service dawn lo a a chhan chu. LAMW LAMW tih awmzia chu Aizawl Lawngtlai Maxicab Welfare tihna a nih chu maw te ih intuai tharna programme infuih tharna pawh ti ila a dik tho a intuai tharna programme infuih tharna kan nei dawn a chumi chu ih. Chumi programme kan nei dawn avang chuan Lawngtlai to Aizawl service an awm rih dawn lo a, vawiin hi Aizawl atangin Lawngtlai lam panin an lo chhuk ang a, chuan vawiin ah Lawngtlai atanga Aizawl pan tur sumo an awm dawn lo va, Aizawl atanga Lawngtlai pan tur an rawn chhuk mek a, tunah chung ho chu tlan an awm a. Tichuanin naktuk hi chu Lawngtlai leh Aizawl chhuak leh haw tur an awm dawn lo a sumo zin mite ah in mamawh a in kal duh te nih chuan Saiha sumo emaw Aizawl to Lunglei Lunglei to Lawngtlai service kha an chawl dawn chuang lo a khangah te khan in kal thei a in kal thei dawn a tih kan inhriat tir a. Lawngtlai to Aizawl direct service hi chu aah a awm dawn lo va naktuk ni khat hi chu tichuanin Lawngtlai atangin ihh Inrinnia Aizawl panin chhuak kan awm leh ang a chuanin Inrinnia Aizawl atangin Lawngtlai pan hi an awm ve dawn lo thung a ni a chhan chu vawiinah an lo chhuk vek ang a cham an awm dawn lo a programme ah khan tel vek a ngaih avang khan. Ah chu chu inrin zir tawp leh inrin hi chu Aizawl atanga Lawngtlai haw duhin awm a nih chuan Saiha to Aizawl service ah emaw Aizawl to Lunglei service ah inkal anga Lunglei to Lawngtlai service ah inkal leh thei ang tih kha zin mite ah in lo hriat lawk atan ka channel kal tlangin chanchin ka lo update a ni e. Ah min lo follow a ka video min lo thlir sak thin tu te zawng zawng chungah khan thinlung takin inchungah lawmthu ka rawn sawi leh a ni tih video kal tangin ka rawn sawi e tichuan like leh comment lam te min lo tih sak leh zel thin ula ah comment in theih loh pawn video in en tawh a ah video in en tawh chuanin like tal kha chu. In lo ti ve thin dawn nia tih kha kan in chah duh bawk in kan in sawm duh bawk a ni e. Kha kha ah kan pawk tun kar kan programme awm dan tur chanchin ka lo update lawk a ni e. Leh ka lo awm e.